Chibai leh vek ule. Zanin kan thuvawn atan Samuela pakhatna bung 60 chang sarih thu hi. Nimahsela Lalpa chuan Samuela hnenah, A hmel lam emaw, a san lam emaw en suh, ani hi chu ka duh lo a ni. Lalpa chuan mihring en dan angin a en ve si lo va, mihring chuan pawn lama lan dan an en thin a, Lalpa erawh chuan thinlung lam a en zawk thin a ni, a ti a. Umm, hming duhawma then kuana ziaktu Tony Ralte. Mangpui an tih ang hi ka mang ve a, hre ve reng reng se ka duh avangin ka va text a, ka nui ruh ruh mai. Class kal dawnah min lo call a, keimah nen a ni em? a rawn ti. Ni mai mai lo ka tih chuan, Het, min kawp a ni maw? Mumangah pawh min hmu duh lo va a rawn ti vel. Ka chawng leh hmain, E, chuan vawiin chu ka biak hman lo ang aw, dawr bungrua chin fel ngai a awm nual a, a ti sa a. Aw le pu ber ka tih hnuah tha takin kan inthlah ta a. Zirtawpni hi chuan kan thaw hi a veng em em ringawt zel. Damte a awm chuan kan haw ve thei tep tawh e. Ka nu chu lo zin se ka duh em em chhan pawh hawn hmaa bazar pui ka duh a ni. A hranin kan bazar leh thei dawn der si lo. Papui pawn hawn a chak thu a sawi a sawi ve mai. A bialpa in inneih a sawi thut thut tawh thu te a sawi a. Kan la naupang em mai graduate ve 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 phawt ang ka ti bur ringawt. Pasal neih lam hi ka lo ngaihtuah angai reng reng lo. Chakna ka nei lo bawk nen eizawnna ngel nghet ve deuh hlek neih phawt ka duh. Ka zirna senso zawng zawng min tum chak a, tun thlenga min ngaihtuahtu ka chhungte vur let ve phawt hi ka duh a ni. Duhawma hi ka pasal tur pawh a ni kherin ka ring lo. Ni lo ta se, keimah ni lo tu emaw nei ta se, ka thik ve ngawt ang. Tunah chuan thik tur hian a khawsa duh lo em a, Cindy bak han thik tur em em pawh ka la hre lo. Kan class bang Mami nen footpath a kan chho dun ral ral chu vai pakhat mistiri ni awm tak hian mi rawn nek pahin ka hnute hi a dek zauh mai pek a, a tihpalh a ni lo tih ka chiang. Ka ding chawt a, pawt letin ka beng ta thuai mai. Ka pi, keimah ngaidam rawh a ti ta chul a. I zakem, engvangin nge ka awm bawr i rawn deh a, i va ngam zawk ve, ka ti tuar a. Mi kal vel te bakah a ep dawr nghak te pawh an rawn hawi thup mai. Kan bul mai a ding ve nuthau liang luang hian, Engah nge i ben ngawt a? I pawi enge a sawi a? a rawn ti thawr thawr a. Ani hi min nek lo pawn a kal thei, min nek bakah ka hnute a rawn khawih a nih kha, ka ti ve ta hmak a. Vaipa pawh chu a ding khup zul a, chu nu chuan mi melh rawm rawm chung hian, I va inla reuh ve, nangman i zir khawp a ni mai alawm, mi pangngai ni la chutiang chuan a awm lovang a ti a nih chu. Ka ngei lutuk chuan a sam kir buk chhup a, keh dak awr awr ka chak kher mai. Kei aiin a upa daih bawk si. Ka pi, i va a ve. I fanu chunga thleng ni se i en liam dawn tih na ni maw? Mizo pawh ni hlei lo, vai leh nghal a thla vang te hauh khatiang a i hauh le. Ka thiannu hian enge a zir loh na? Nang kha in en teh, nutling pui si i va inchei lep ler ve, Mami zawk chuan a ti pherh ta er a. Kei chu sawi leh sawi hnu tawngkam ka thiam ve lo ka tih kha. Chu nutling chhurpui tawh chu ka melh kul ringawt. Pavalai hmel pangngai tak hian, In bengdai rawh u, a zahthlak. Nang pa pawh kha tun hnuah kan hmeichhia te hi i kut hmawr pawn dek eih tawh suh ang che, i hria em? Nangni ho hi in tam mah mah tawh. Ka pi, nang pawh duh tawk rawh. Khatiang a hnam dang thla vang lo hauh kha a tul lo, a rawn ti ta nghut nghut a. Kan ngawi tlang ta chauh. Vaipa pawh mei khupin a kal zui ta nul nul mai. He Isu hi chu sawi fe tham a tling ang chu. Mahse, hmun a heh deuh dawn. Tikhan ngaihdan lo siam ve mai rawh u. Tu ngaihdan mah kan inthlak sak hlei thei chuang lo. In kan thlen pawn kan phun zui char char. Chhana chuan, In bul hnaiah Mizo tlangval an awm na nge? Engtin nge an en liam theih zawk a? a lo ti ve chhut chhut a. A lo thinrim ve viau mai. I beng kha ka lawm zia chu a, Mamin a ti leh thin. Kei pawh ka inchhir lo nasa. Kar leh ah ka nu a lo zin a tum a, zan rei laiin ka ti a, Yes, vawksa kan lei tir ang, chhanan a lo ti nulh. Desi pawh kha a lo zin dawn ta lo mi, Mamin a tih chuan, Ka hre lo, buaina neuh neuh an nei ve reng a, a buaithlak lutuk, a ti nuah nuah a. I ngaihsak loh em alawm, games i khelh chhan reng zel a, ka lo ti hmanhmawh. Umm, time pass nan mai mai lawm games chu ka be ve reng e aw, a ti ve nasa. Kan haw tep tawh tho a, a ngaih a tha deuh a nih ka ring. Ni e, hawn ve tawh a chak awm khawp mai. Thiante nen nuih leh vak vak pawh a thlak hlelh awm alawm mawle. Zanah Nupari chu call ka tum a, a tlang thei tlat lo. Message ka hnuchhiah ta hram a, Hmuh che ka duh tiin eng ang takin min rawn chhang ang maw? Duhawma rawn lut chuan, Mami, in pa in pawnah a nghak che a rawn ti lut a. Mami a tum nghal vuau mai. Eng atan? a ti hmak a. A hmu duh che niang chu a ti ve mai a. Rawn lut se ni mai lawm, Mami'n a ti leh hmak. Anni pahnih hi an reh rei ka ring lem lo. Kan inhnaih ve avang hian Sanga pawh kan inhrik ang maia rawn tap ve reng a ni bawk nen. Inhmuh zin a nana chuan inthlak hlelhna pawh a lo nasa a niang. Inhmu lovin an awm rei thei lo, chu chu kan hriatpui thlap. Sawi ang ngeiin Mami chu a awm hle hle thei lo. Chhuah duh tho si, hreh bawk si ang hian a awm a, a tei a tei ringawt. Duhawma chuan hrethiam ni awm takin, Haw u, in haw tep tawh sia, ride ve mai mai ang u, a ti hlawl mai a. Chhana erawh Lawma nen an project an en fel dun dawn a, a inpawm chhuak tawh. Ka tawng hma hmain Mami chuan, Nia, tih tur em em kan nei hleinem, leng ve ang u, a rawn ti. A phur leh viau tawh. Mami leh Sanga te inhmuhna remchang atana hman rilru ruk hman rilruk ruin ka insiam a, Sanga ka khawl bawk. Lo lut rawh hei kan ride dawn a, lo kal ve la ka ti a. Inah ka chho leh lawk a, ka rawn chhuk ang a rawn ti. Mami chuan ka bia tih a hre kher lovang. Rei insiam ngai pawh a ni hran lova, kan chhuak ta dial a. Duhawma car bulah Sanga chu a lo awm ran tawh. A lai vel chuan ka nuih a ti za hle hna a ti za hle na a, ka insum tlat. Mami lah changa a hmuh rualin an tum tha leh vel a, a ruk tak chuan a lawm reng sia. Anni pahnih back seat ah keini front ah kan kalna lam pawh ka hre chuang lo. Tachhip khaw thlen hma daiah kawng zau laiah dingin a bul maia waiting set ah chuan kan thu dal a. Duhawma chuan min rawn kaiin, Lo kal teh thil ka entir ang che a ti sup a. A motor kal pelin kawngkawiah kan kal liam a, thla a eng viau mai. Zanah ka chhuah ngai vak lo avang leh hetiang lai vel hi ka la kal ngai lo avangin boruak te chu a thiang bik riau hian ka hria a. Chance kan pe tihna mi ka ti hu a. Keimahni zawk hian chance kan nei zawk a ni lo maw? a ti nghut a. Nupari message ka thawn thu te bakah ka nu pawh kar leh thawh thana a rawn kal tur thu ka hrilh malh malh a. Awm dun ve pawn romantic deuha thil han sawi dun hi a awm thei lo. Kan buaina hi chinfel a la ni lo miau a. Ani pawn i nu chu rawn thleng phawt se ka hmu ve duh bawk sia. Thawh leh ni emaw ni laiah emaw Shillong-a zin lawk a ngai dawn a ka rei lovang a ti a. Ka ngaihtuahna chu thup cheng lovin I nu case kaihhnawih bawk em ni? ka lo ti vat. A thaw hawk a. Ni e, ka luh chilh law law tawh a, a tawp thlen ngei ka duh, a ti nghet churh. Ka lo pawmpui hle. Anih kan pahnih inkarah hian hnawk a awm leh angem? Nupari chu ka hmuh nge hmuh loh tha i tih zawk ka ti a, ka inla puitling vel tawp. Lo hmu rih lo mah la pui ka ti chiah lo. Tin, i nutei pawh i nu lo thlen hma chu va hmu tawh rih lo la ka duh bawk. I i mimal nun chu ni mahse ngenna ka siam a nih chu, a ti mawlh mawlh a. Ka lakah hian eng emaw zep chu i la nei a ni lo maw? Engkim kan hriat chhuah vek duh avang hian kei chuan hlauhthawnna ka nei hleinem, ka ti ve a. Hlauhthawnna tur chu awm tawh chuang lo ve. Mahse, ka zin ka lo haw hunah i nute pahnih surprise ka duh alawm. Khami hma a va inlan sek kha chuan a tihhlut loh phah ka hlau, a ti duah a. A awmzia ka hrethiam em em lo. Te, Vanlal, khawnge in awm? Infawh tui lai laiin Mamin a rawn ti lang lang a, kan inthlah thei ta hram. Muangchangin a car lam chu kan pan ta a, anni pawh an lo inngeih tawh khawp mai. Kha kha ni mai dawn reng asin, ka lawmpui e. Duhawma sawi ang khan awm rih chu ka tum phawt ang a, thil harsa em em pawh a ni hran lo bawk. Nupari khan message chu a chin a, mahse min reply lo. Ka va zai leh ta lem lo bawk a. Ka nu rualin lo zin ve mai la, a remchang ber alawm ka ti bawrh bawrh a. Lalseni nen kan inbia a ni. In ka ti fel zo tawh a, thutthlengah ka mu der der. Nuremi pawn min sawi hmuh a, Mahse ka nu hian kan pahnih a rawn zin a, chhung leh khat te tlawh chhuah a ti ve deuh tlat a. Man eitu tur te an ni ve bawk nen a ti nuah nuah a, ka hrethiam tho. Seni pa te lama an chhungte hi an awm ve thleh thluah a, man eitir a Seni mamawh tur han inlei tir te kha an duh ve a nih ka ring thiam mai. U Fela'n waiwai chhum tur a rawn keng lut ṭun a, nizanah kan len hlan khan ani pawh a rawn haw a ni awm e. A hmai chawk deuh lek lek tawh chu melhin, Zu va i va in nasa awm ve a, ka ti ringawt. Za vak lova nuiin, Tih tur dang awm hek lo, a ti mai a. Nupui te hi nei ve tawh rawh, Nuzari pawh a khawngaihthlak alawm, inchhung enkawltu pawh in neih loh khi, ngamtlak takin ka ti hlak hlak a. Mami lah chuan, A sava bu hual nang ber i rem tawh si lova, zu inah a tlak ringawt a nih kha, a â tak tak a ni, a lo la ti zui. Nuam lo a tih ka hlo avangin Mami chu ka mit mei dawn thin, min en tha duh der bawk si lo. Kan thil chhum ei hmain U Fela chuan a va lem leh hram kha, a zu no tur bik hi kan dah hran sak tawp tawh. Sunday zan chuan a tuk mai a ka nu a lo zin dawn avangin ka helh hawlh hle. Kan inluah innghat lovin ka nutei te inah innghah a tum a, ka cheu hlar mai. Mami te pawn an lo phal lo nasa. Aw, rei ka cham thei dawn lova, ka awm chhung tala ka enkawl ve lovin ani pawn min thlahlel ve ang chu ti sa sawi mah che kan rem ti bo lo. Kan class kal hlanin i va leng ziah dawn nia ka ti sam et a. Taxi hmanna ringawt pawh a chen chho a tam dawn asin a tih lahin ka bialpa in a va hruai zel mai ang che. A nih loh pawn Mami bialpa a awm alawm ka ti zel mai si. A chek hlak a, i va nasa reuh tak a ti hlur mai. Ka nui ringawt thung. Duhma bulah pawh ka sawi a, a phur ve hle niin ka hria. Ka nu pawhin then tur ang zawngin tawngkam a nei tawh ngai lo bawk nen. Ka nutei zawk pawn Engah nge kan bula a thlen chu in phal loh tlat a? Kha zawng zawng kan inhmu tawh lova ka ngai ve alawm a rawn ti ngial a. A, nitin a rawn kan dawn tho che alawm ka lo ti. Nuam chu ka ti chiah lo. Min hringtu aia min enkawltu ka thlalel zawk chu. Mahse khawvel hian min dem ka ring lo. Enkawltu kut nge nge chu a kuah pawh a dam bik nge nge asin. Keimah ang hi in lo awm ve anih chuan in hrethiam ngeiin ka ring tlat. Silawngah chuan eng ber nge i zuk tih dawn? ka ti a, ka hre lo a tih chuan ka melh kawk. I a mi sawi tha rawh, thil hi sawipui tlakah min ngai ve lo a nih hi ka ti hluai a. Ka kut vuanin a hmer a, tak taka ka nu thattu dik tak ka zu zawng dawn mawle thu tak deuh hian a ti ta a. Ka phawk lutuk. Ehe, tak tak ami, i nu thattu i hre tawh a maw? Tunge, i nawmpui nu kha tiraw? Zawhna ka ngah lutuk chu buaithlak a ti ve ngawt ang. Chi ai lo la, hahdam phawt rawh Savate, a ti dam thluam a. Ka chhungril chu a za nge a so bulh bulh hian ka hria. A rukin a nu thihna a lo chhui ve ngat ngat tawh a, tunah a tawp a thleng ve mai tur chu ka lawmpui a ni. I beisei loh thil a thleng mai thei. Ka nu thattu chu kan awmpui nu kha a ni lo, a ti ta tlat mai. A nih chuan tunge phawk hra hian ka melh a. Nui sukin, Kei pawn chu chu alawm ka hriat duh, mahse kan hre chhuak vat dawn, a ti thawp sup a. Dawnsawn dan ka thiam chiah lo. A a hunah chuan ka hrethiam ve mahna le. Ka zawt peih tawh rih lo. Thingpui kan in laiin ka nu in min rawn call a, ani pawh a helhhawlh ve aniang ka ti mai. Aw nu aw ka tih rual rualin i fapa motor in a chu a, hei khaw thenawm kan panpui dawn a rawn tih chuan ka leng dawrh ni mai hian ka hria. Maw Sibuta maw? Ngati nge engtin nge a awm ka ti chul a. Nikhua a hre lova, Aizawl lam pawh kan rawn kalpui a ngai maithei. A aw khurh hlawk hlawk danah ka nu chu a hlauthawng tih a chiang. Ka nu mi chi ai mai mai ngai lo, a phi leh buai chinah chuan buaina a nep ngai lo. Nu, a tha tak tak maw? ka ti tial rian a. Ka beisei, lo tawngtai rawh tiin a hmet tawp ta daih. Ka hmel hmai avang leh ka tawng dan atang khan an hrethiam ni tur a ni. Mami chuan min rawn kuah vat a, Sibu ta em ni? a tih chuan ka lo bu nghat ringawt. Duhawma chuan a bulah min thut tirin nghet takin ka kut a hum a, ka hnung chu a chul heuh heuh bawk. Motor in a su a, ka ti thei hram, ka bu hawk a ni ber, ka chap ta ringawt mai. Khatin hlauthawng lutuk mah ta che, a hmuna a thih loh chuan a dam dawn aniang, Pathianin a ti dam em em ang, a ti dap dap a. Mami leh Sanga bakah chhana ten min hnem reng bawk. Mahse hlauhthawnna hlirin ka khat a ni ber. Mami chuan a nu a call a, chanchin kim chang hriat nan a ti a ni. An inbiak zawhah Sibuta sutu motor chu Ecovan a ni awm e. A tlan chhe nghal daih a, an hamhaih avangin a motor number pawh an chhinchhiah hman lo a nih chu. Inkhawm bang an thian ho an haw lam kha a rawn su thal tawp a ni ber mai. Tunah khaw thenawm PHC ah an kalpui mek a, a buaipuitute sawi danin a lu atang chuan thisen a chhuak a, chuan a ban vei lam kha a tliak bawk a ni awm e. A lu a a hliam avang khan nikhua a hre lo aniang ka nu chuan a tia. A bak a taksa ah hliam dang chu an hmu lo aniang Mami chuan a ti zung zung a. Naupang chu khua vangin a veng an tih thin kha a tha leh em em ang tiin Duhma chuan min thlamuan ve leh a. Ka thlamuan viau pawh chu ka hre chuang lo. Tunlai hian kan khuaah crusade neiin an hlim em em a, naupang ho pawh an phurin lam tual an mawi reng e an tia. Kan sibuta pawh a lam dan te min rawn hrilh thin kha a nia. Chutah an inkhawm bang lam chu a su ta a nih chu. A chil lo chu a van nei letling phian mai. Sangan a lo tih chuan Mamin a nghawk zauh. Mahse a sawi kha a dik reng. Chil zui ta phei che chuan a per vek ngei ang. Zan dang aiin duhawma pawh a leng re. Haw tura ka tih sek takah chuan min ngaihtuah hmel takin a haw ve ta hram a ni. Ka muhil thei lova, chanchin ka ngaichang bawk nen. Dar sawm pelh tawhah ka nu chuan min rawn call ta a, hlauthawng ru takin ka la. Bawihtea chu a tha e aw, zai pawh a ngai dawn lo ve. A lu a a chutna khan a lu a lo ti hai ve deuh a, thi a lo chhuak nasa bawk nen. Hmunpui lam pawh pan a ngai dawn lo an tia, ngaihṭha deuh khan lo awm rawh a rawn ti nem diai a. A sutu chu kan khawmi leh sa chu a ni lo tiraw ka ti vat a. Sibuta ngaihtuahawm a ni ta lo chuan rilru a ti fim ṭan. Ni lo kan khuaah i kawvan nei an awm hleinem. Lo hmutute sawi dan chuan driver chiah a chuang an tia, Chawnpui lam panin a tlan kha a nia. Chawnpui lam khawtlang hruaitute an va be pawp nghal a, an lo chang ni awm tak a ni. Mahse tun thlengin an khua la lut lo, a mak khawp mai, a rawn ti a. Ramhnuaiah a peng bo aniang chu, an khua leh kan khua te chu darkar khat tlan pawh a ni hleinem, ka ti hluk hluk a. A tum reng vanga su tih hriat lutuk, ka ti leh hluai. Ni bik lovang a tlan chak lutuk an tia a rui aniang. Kan sibuta lah harh fal ve bawk si kha, a thiante aiin kawngpui a thleng hmasa anga a su ta mai aniang. Kha lam kha chu i uten an ngaihtuah mai ang. Lungmuang deuh khan muthilh tum rawh. Rawn zin pawh a theih rih dawn ta lo a nih hi. In kal leh dawn hunah hruai pah cheuhin ka zin ve mai ang. Thawh leh nia i bazarna tur pawisa chu ka lo thawn tir dawn nia a rawn ti leh zung zung a. Ka va hnual tak em aw, ka lo hisap nasat tawh nen chuan. Thinthi in ka muhil ta lo. Mahse engmah a thleng lo a, ka lawm ngei mai. A tu class kal pawh ka phur lo kher mai a. Thil kan beisei tawh, kan ruahman kan ruahman fel sa vek tawh. Thulh leh thut ang hian min ti hnualin ka mood a chhiat phah vek thin. U Fela tih dan takah zu in chak tawh siin lei tumin kan zawng kual a, chutah chuan an nei tiin kan pan tawk tawk a, an lo neih si loh hian khawvel hi a thim mup zel. Engtih mah a nuam lo. Kan beidawng ngawih ngawih mai a ni a tih ang deuh kha a ni mai e. Mahse thiante hmai zah vangin awm pangaiin ka awm lui hram hram thung. Nutei pawn min rawn be ve a, ka u in min rawn hrilh a, a zia lo tak tak a ni. Kan inhmu feh ve thei dawn e tia ka lo hlim tehlul nen. Han dam deuh ila i pa hminga nen hian kan khuaah chuan kan zin mai thei zawk a ni a rawn ti luam a. Ni ngawt mai a sutu lah an man ta bawk si lo ka ti sap a. Nachang an lo hre lo kha a pawi em mai, Mizo a nih pawh ka ring lo ve a, a ti ve hlar a. Kan khuaah chuan lo zin ngei ngei ru, Matei te pawh rawn hruai ula, Mas te pawh in rawn hmang ang chu ka ti leh daih a. A hlimawm zawnga thil kalpui hram hram ka duh a ni. A nui hak a, Nia a chak awm mahse maw te i zep loh chuan ka pian leh murna ni mahse ka thang mawi lo em mai a, ka zak a ni ber. Nangni ang rual ho chuan min hre kher lo vang a, nangni ang rual ho chuan min hre kher lo vang a, mahse ka u te leh ka rualpui ho te khan min la hai dawn si lo. Ka nunhlui an sawi leh ang a, inchhungkua ka ti zak nawn mai mai dawnin ka inhria. Hei hi ka hrehna ber. Zina kan inte kha tlawh leh ka chak lutuk, a rawn ti dap dap a. Ka khawngaih zawk hle mai. Ni e, khawpuiah hi chuan mi nun dan, nun hlui leh an thil tih mek te pawh insawi chak hman lo khawpin kan buai vek tawh a. Kan khua hmeichhe zurui an sawi vul chuk kha hetah chuan en liam ngaihkhata ngaih kha a ni mai. A enjoy ve a nih saw tih mai khan a zo der a. Thingtlangah chuan a ni ve tawh thin lo. Eng ang pawn lo felin lo tha tawh mah se. Hmanah khan a lo chuti kha ti ve nasa tawh alawm. A fa pawh a pa puh tur hre lo khawpa che bun ra kha a ni ve a. Tunah khawpuia awm tak vang maia that thut thu awm suh tih te kha an tawng duh dan a ni leh dawn a, ka chiang. Khawpuiah pawh hetiang mi kam tam hi chu an awm nawk na a, thingtlangah chuan pakhat chauh pawh awm se, a sawi chhuah rualin khua a khat nghal ang tih thei a ni. A chhan chu mihring kan tlem zawk miau va. Bakah hmeichhe rui chu kan hmu mak. KS ang hial a ngai te pawh an la awm buaithlak lutuk. Chuvang chuan nutei rilru pawh chu ka hrethiam viau mai. A khat tawkin u Sawmi emaw ka nu emaw ka be reng a, Sibuta pawh a lo harh tawh a, a hliamin a khawsik a chiam ve deuh bawk nen thaw erawh a la tho harh peih lo. Duhma bulah Ka nu a rawn zin thei dawn ta si lo va, zin hma zawk la, lo haw leh vat zawk la, ka ti a. Nia, ka lo hrilh leh hmasa ber ang che, a ti a. Sibuta chetsual atang phei chuan a bula awm hi ka thlahlel zual. Min hnem hurh lo mah se, min dawh theihna te chu a hlu zual bik. Ka naupanchhiatna ang angin min dawm peih a, ka thlamuanpui tak zet a ni. Ka bula a thut lai rengin khawl a dawng a, lo khawltu chu ka va melh zauh a, Zuia SP tih hi a lo nia. Rang zeta pick up in a ding hluai a, tukverh thlang lam bula dingin a va be ta a, ka bengkhawn ru viau tho. Ani chuan sawi ve vak a nei lo. Aw le ka lo en dik dawn nia, ka lawm e aw tiin a dah nghal. Thil dang a sawi zui daih. Police call a dawng a nih chuan a nu chungchang bak a nih ka ring vak lo. Nilai nia zin a tum thu a sawi a, ka lo huphurh lawk deuh. Hnem ka mamawh lai tak a lo ni ve bawk nen. Naktuk zanah kan inah rawn leng ve la, min insiampui anga a tih chuan ka hmui ka ti pawrh ringawt. Ka duh dawn lo nasa tih a chian vang ni maw a sawi zui tawh lem lo. Papui leh kan hnunga thu Lucy leh Zami te nen tiffin kan ei ho lai chuan Cindy te an rawn lut a, nasa leh ang chu Lucy chuan a ti chap. Kan boruak kha an hre vek tawh bawk nen. Khami ni atang khan miten min hre fur tawh a, Cindy te thian dun nungchang an lo ei loh hlawm em avangin min tan phah fur bawk. A lawmawm leh lawmawm loh pawh ka hrethiam lo e a. Cindy chu a rawn kal hnai a, Tikhan vitamins a hranin in ei leh mai tihna mi khi sawng chung hian a ti a. Ka ei lai ka ei mial mial thung. Tumah chuan kan chhan loh vang ni maw? Hlim rawn en ve mah teh, kan ui chaw ai pawn an ei hi a chhe zawk maw le? tiin a nui uar uar a. Hnam dang movie kan en fo a, school leh college vela mi an bully thin dan te kan hmu ve vek. Mizo te pawn a chhe lai kan lo la ve ta hle mai. Mi bully chu chin dan thar, changkanna anga ngai, larna hmanrua atan an hmang tan ve dawn a nih hmel. Min bully tur khawpin Cindy te hi an sanna ka hre lo va, chuvang chuan ka ngaihaw duh lo lui thin. Chu tak chuan an thin a tirim zual thin ni hian ka hria. Zami chuan, In uite pawh vitamins in pe ve leh zel tihna ni maw? a ti ta zauh a. Nangni in enkawlna senso let khan kan uite kan enkawlna hi a chang fe ang. Ui pawh in tluk lo tihna a nih chu, tiin a nui leh nghek nghek a. Hlimi lah za em em si lo, za tak anga nui luiin a rak ve vak vak ringawt. Chu ei laia bengchhen hian ka thil ei a ti tui lo thin. Ka ning ta deuh a. Cindy, i pa hian kum khatah nuai engzat nge ei ruk ve thin? ka va ti ta. A nui tawp chut. Zawngi, engmawi sawi a? Ka pa hian a ei ru ngai lo aw, a ti ram hmak a. Ngaihnep hmel zet a ner khum sakin, Ni teh se, ka tih khum leh sak. Ka thil ei lai ka ei zawm nghal. A la na ngang a nia nge? Hmelchhe nu, ka pa hming te i lam rik ngam le? tiin min rawn hnaih nghal ruak a. I pa hming ka hre reng reng lo ve a, ka lo ti si. Lucy te an lo nui hak. A run tawk a tling viau ngei ang. Kut thawh leh chu a ngam chiah tawh lo nge a ang hmuar hmuar a. Kan ei zawhah intifai turin kan chhuak leh ta dial si. An hrilh hai tih ang chu. Ka nu in pawisa a lo thun a, ka rin aina tam. Christmas bazar na tur a ni bawk a, ka indaih thei mai ang chu maw. Sibuta pawh a harh ve zel a, a ban ruh tliak kha an zawm chak nghal a, indim rih erawh a la ngai dawn a ni. A sutu chanchin erawh hriat zui tur a awm ta lo. Hma han lak vak dan a awm bawk si lo. Khami zan khan Chunpui lamin an chan chhuah zawh loh avangin a tukah kan khaw tha lai ten an zawng sa sawi a, an hmu zo tawh lo. Chunpui khaw thlen hma khan khawi emaw laiah a ding ang a, zan rei zing lam a ni mah zawk ang. Chutiang hun velah chuan kan khaw lamah lo let lehin a rawn tlan tlang ang a, mi zawng zawng an mut reh lai a ni bawk nen. Awlsam tein a tlan bo zui a nih ka ring. Chu chu midang te rin dan pawh a ni. Papuiin a kizin damdawi in a awm kan kan puiah min sawm er teh a, kan ban hma tho avangin ka kalpui ve ta a. A cousin pawh a lo tha ang reng viau, a ni fanu a lo nia. Papui nen an zia in ang hle. Ka va zung lawk tiin ka chhuak a, corridor ka zawh phei lai chuan ka awmna ep lama cabin pakhat atang chuan Duhawma hi a rawn chhuak a. Awi kei hi buaina ka ngah ve nen a pi dam loh thu kha ka hre chhuak leh chiah. Ka hriat chhuah rualin Civil Hospital ah a pi a awm lo tih ka hre chhuak leh nghal zat bawk. A va inkawkalh tak. Ani chuan min hmu ve lo aniang. Step a zawh thla zawi zawi a. Eng room emaw berah hian a lut zui ta a, ka bulah engmah a sawi loh avangin mak ka ti deuh. Thil pawimawh dam lohna thil ang te phei chu a sawi ve ziah a sia. Ka zun a chhuah tawh em avangin ka ngaihtuah zui hlei thei lo. Ka â lutuk chu ka in ngei hlur. A ngaihhlut em em a pi dam lo chanchin ka lo zawt ngai reng reng lo chu ka inthiam thei thlawt lo. Ka zun lai lai chuan ka text a, Taka ka hre chhuak thut, i pi kha enge a an tak zel ka va ti hluai a. Tlaia in ka thlen hnuah min reply na ka hmu chauh. A zia tawh a, a chhuak tawh a rawn ti. Ka lakah a lawm vak lo angem le? Min ngaihtuah tehlul nen ka buaina chauh ka lo hmu lian ve bawk a tin ni. Darriat velah daih a rawn thleng a, ka insiam a ka tlai ta deuh a ni a ti mai a. Zingah a motor a kal a tum kha a nia. Chawlh lai chu ni se bazar pahin ka zui ve daih ang mawle. Damdawi ina ka hmuh thu pawh ka sawi ta lem lo, ka hre chang leh tawh lo a ni ber. Bakah a nu case a khawih lai a nia, damdawi ina kal te kha a ngai pawh a ni thei. Va inrawlh ve sek kha ka duh lo. A zin dawn tih an hriat vang ni maw Sangtea pawh zan dang aiin a haw hma a, Mami leh Chhana ten min mut san hmak bawk. Ninga nia intihfel ka tum anga ka hman chuan zanah ka rawn haw nghal ang, rei ka awm peih lo, a ti a. Min ngai angem? ka ti ve ngei. Zak chung chungin a nia ka sawi ve ni. Ngai dawn lutuk che, mahse ka biak hman lutuk loh maithei, nang min ngai angem? a tih chuan aw ka ti ringawt. A nui a, teh tawp zel hian a ti nghut a. I nutei emaw Parin emaw an lo be leh tawh che em? a ti ta daih a. Be miah lo ka tih chuan ngaihthat hmel fe hian a nui hawk a, hnai taka min rawn enin kan infawp leh vawng vawng mai. Min hmangaihin i inhria em? a ti sup a, mak ti taka melh chho hain tinge min zawh ka lo ti let hu thung. Ka hmangaih che in ka inhria tiin a lungphu zawnah ka kut chu a dah a, a phu rang deuhin ka hria. Hmangaihna hi ka hrethiam lova ka ti ringawt. Kan tleirawl chhuah tirh khan ka hmangaih lo chu ka hmangaih che ka ti ve lovang ka lo ti deuh thlap thlap tawh a, chhawm nun ka tum zel vang ni pawn ka hre chuang lo. Tinge min ngaihzawn kei ai tha i hmu teuh sia ka ti leh ta. Hei hi ka zawhna tawp hlei thei lo a la ni ta reng mai. I hre duh tak tak em ni a ti dam dup a, ka lo bu nghat. Aw le, i nupari, in lo buaipui tum kha i la hria em? Kha kha kan inhmuh hmasak ber ber na ve ve a nia, ka lo uk chak teh chiam lo che. Hmeichhia hi ka ngaihven lem lo hrim hrim bawk nen. Chuan Muanpuia'n chhanah a chhut tum khan kan inhmu leh ta a. Mak deuh maiin min ti phur tlat. I mi ze mak deuh, ti phawng phawng te, i ze ngeng ngalh te khan min hip tlat a. Bakah ka tih lai khan kan chhungkaw boruak a nuam lo lutuk a, intih thawvenna boruak thar han hip ve kha ka chak bawk nen. Tiang khan thiam lo deuhin ka kawm zui ta che a nih kha, a ti sup sup a. I zeisia bialnu i ngah tawh ngawt ang ka lo ti leh thawr. Pahnih chu nang tih loh ka nei ve tawh, a ho chutiang, a ti a. Judy leh Cindy te maw ka lo ti uang. Anni pahnih hming hi chu ka ex girlfriend ah chhiar tur a awm ngai lovang a ti nghut mai. Ka lawm tawk a lo la tling ve em em zui. A nih thil dang daih, Nupari leh i pa te an inneih hnu khan an bulah i awm ve zel ami? ka ti leh a, ka hre chak riau a ni. Awm lo ve, nuhran ka neih takah kha chuan ka nu te in leh kan inah ka awm kawp a ni deuh mai. Ka nutei chuan fa angin min lo enkawl ve tho nen. Mahse ka pu, ka nu pa khan hetianga tlan tauhna neih reng hi a tha an tha maw an tia. Chuvang chuan duhthlang la i awmna tur dik taka awm rawh, min tia. Ka la naupang hle na a, Nuparin ka nu ai a awh a, engkim ama thu anga a awm tir tur kha ka ngai ngam tlat lo va. Bakah ka pute bulah chuan awm ringawt mah ila, nakin hun zel ngaihtuahin ka buai ve a ni. Ka pi hian a rukin, Bawihte, i pa bulah awm rawh. I puitlin hunah i pa aiawhin sumdawnna kawng i la zawh ang a, retheiin i awm lovang. Chu chu i nu duh dan pawh a ni ngei ang. Kan bulah awm lo mah la, kan hmangaih chein kan tuam hlawm reng dawn che. Kan in hi i in ang tho a ni dawn. Mahse i hmalam hun atan i pa thu chu awih la, pari pawh i nu ang che in ngai la, i naute pawh en hrang suh. Tichuan Pathian pawhin mal a sawm em em ang che. Keini chuan kan hawi chan dawn reng reng lo che, a ti a. Kha khan min hneh ka ti mai. Tin, ka pa hi tun thlengin ka tan dem awmin a la awm ngai lo. Min duatin min hmangaih a. Ka naute aia ka pawimawh zawk zia te hi a la lantir reng thin. Chuvang chuan ka pa chu ka hawi san thei lo. A bula awm ka thlang ta a ni. Tichuan hostel a awm ka dil a, class 12 thleng kha hostel ah ka chei lian a ni ber e. Nupari te tan hnawksak nih ka duh loh bakah ka nu ang taka ka en theih hlawl lo avangin discipline hnuaia seilen kha ka tan a that zawk ka ring a, college pawh Shillong ah ka kal a ti ta dap dap a. Ngaihnawm ka ti kher mai. Tunah chuan ka hriat chak em em pakhat ka hre ta phawt. I naute sawn an zah ve tho che em? Nu hran in ni tih an hria em? Ka ti leh hram a. Ka aa rauh sia kei hi. Hre ve e, mahse u ber ka nihna min zah thiam viau chuan ka hria. Jenny chu a khirh ve deuh a, mahse min hlau. Muanpuia phei chu a duat pawh ka duat alawm, a ti a. Ka hmu hmeltha hliah hliah mai. A nih zu ngawl vei dam leh ka ni i ti sia, engtik laiin nge zu chu i lo in ve reng reng a? ka tih chuan a khi sak a. Aw, ka graduate hnuah management lam ka zir leh a, ka nun a lus ve tan a, Shillong-ah khan ka lo in ve zauh zauh tawh nen. Ka nu thih dan vel chhui that ka rilruk lai lo ni nen a innang a, ka rilru hah leh na kha ka in ta tluk tluk mai a ni, a hau khawp mai, a ti a. Nakinah i in leh vak ange aw ka tih chuan ka in leh i hlauh chuan min nei mai rawh a ti hmiah mai. Ka chhang ngam tawh der lo. Dar 11 rik dawnah a haw ve ta chauh. U Dawma zin chu eng emaw tak ka lo chah lo va aw Mamin a tih chuan tikhan chah mai la ka lo ti vut. Kei pawn engmah ka chah lo. Zinga a chhuah dawnin min rawn ui sa. Ka reply na erawh a la chen lo, a la tlan lak loh aniang. Class lak lai te chuan hming duhawm a hmel ringawt ka mitthla in ka hmu. Ka ngai ve tak tak a nih dawn hi. Ngaih a phu ve alawm. Banah keimahin ka haw chho hnak hnak a. Vaipa ka benna bawr vel ka thlen laiin ka nutein min lo call a. I va reh ve i dam maw? a rawn ti ve ngial. Nang nia lawm re, aw ka tha alawm ka ti a. Nia, kan buai ve deuh a, naktuk class in ka lang tiraw a rawn tih chuan Aw ngati nge ka ti vat a. Ah, eng ni lo ve, i haw hmain min rawn tlawh tawh lovang tih ka hlau deuh va a ti a. Tlawh dawn e a, Sibuta pawh a tha ve tawh a, ka nu pawh haw hma te chuan a rawn kal leh hman mai thei asin ka ti luam a. Nia, lo zin ve thei hram se a nuam ngawt ang a tih laiin Awi, Te-i, in bang chiah lo? Kan khawmi u zo nuni lo ni rengin ka nutei chuan nakinah kan inbe tha dawn nia tiin a dah zui ta daih. U zo nuni nen chuan kan inbe ta luam a, ani pawh bazar pahin a rawn zin a lo nia. I hman tho lo peng ve rawh tiin ka kai lui a, a tih tur a pawimawh em em chuang lo bawk nen min zui ve ta mai. In kan thleng a, a phul hlut, a dan ve reng a nia. U Zonuni hi nula senior Vengva leh Kohhran khawtlangah pawh hming tha tak mai a ni a, tu pawn kan nel a, kan zah bawk. Thingpui ka lumsak lai chuan, Enteh, Te-i, i nu dik tak i hre chhuak tawh an tia, in inhmu tawh mi? U Hruaii chu ka hmu ve chak e. Kan tet laia miin i len hunah eng nge nih i tum tia min zawh te khan u Hruaii ang nih ka tum ka ti ziah thin a. A hmel that leh a inchei thiam vang khan kan ngaisang thei lutuk. Ani pawn min la hre ve reng ang. Ka hmu chak, khawi vengah nge an awm? a ti sur sur a. Ka la lenpui ang che, i la cham dawn chuan ani pawn a hmu ve chak ngawt ang che, ka lo ti a. Mami te an rawn lut a, kan ri ta hlut nen ka nu chungchang chu kan sawi zui ta rih lo. Umm, ka mithleng kha ni leh sela. Ih, eh kar khatah hianin umm zan hnih vel emaw han awl chauh chang te pawh ka lo nei mai thei a chhan chu umm tikhan vawiina ka ziah hi zaninah ka chhiar leh nghal a inziah khawl hi a har lutuk a inziah khawl hleih theih hi a ni bik lo a ni hei buaina neuh neuh kan nei ve ta umm inchhungkhur angah te kha kha nangni pawhin min lo hrethiam hram hram thin ula ih tih kha ka rawn sawi leh lawk a nih chu inzavai chungah lawmthu ka sawi a muttui mang tha leh vek ule.